Voin June ni som ni sang ni som ni pakhat beginners department zirlai zirtur hi zirlai som pakhat na samari meichhial isua ti ani a Bible chang chiar tur Johana bungli changa tanga chang sari chuti chuan samari ram kho pakhat sukar anti chu alo thlenga Zakopan afa Josepha hne na mun apek kyang kha Zakopa tui chun chua po kha chuta chuan a om chuti chuan Isua chu akal awangin tui chun chua sira chuan a thu chota chofa khun lai ani a tin samari meichi pakhat tui choin alo kala Isuan a hnena in tur mi pero ati a wina kan zirlai min ko hmo tum chu Isua chu chatuan nun na tui ani ti ani wina chuan lali sua tui chun chua omle samari meichhia he tui chun chua tui choi tur inkomna kan zir dawn ani tui chun chua hmuto kan omim le o kan la hmu lawang der u tui chun chua chu tui khur siam chop tina ni meya leihnuai atanga tui lo put chhuak kha choi thei turin an siama tui khur angin lungte an rem huala ti khan choi thei turin an siam thin ani tichuan voi khat chula le suwa kha Jacopa tui chun chua an ti bula chuanin akal ha tu ema wang khan a thu a Jacopa tui chun chua hi samari khokyang sukar muna oma fitriat vela zawani a atui hi mi ti har song song thei khopa vot ani an ti ni lali suwa chu Jacopa tui chun chua bula chuan a thu a chutia ama chawa thut lai chuan meiche pakhat samari meichia hi tui choi turin aron kalani lali suwa chuan tui in tur alo dila chu meichia chu samari meichia ani kan ti kha samari meichia hne na chuan lali suwa chuan tui in tur alo dil ani chu meichia chuanin ami hriat ngai pawh ni lo le Judami ten samari mi ten biak thatu lo ni boxi in tui in tur alo dil chu amak ati hle mai ni Judami te hianin samari mi te hi enga ma an ngai lawa chutiang ani lai kara lali suan samari meichia hne na tui in tur lo dil kha samari meichia chuan mak ati em mai ni chuta lali suwa zawk chuanin meichia hne na buk chuanin tui in tur mi apek ve thin chu chatuana nun na tui ani zawk ti a sawi le boka meichia chuanin a hrithiam lawin mak ati em mai ni lali suwa chuan samari meichia hne na chuanin tui in tur mi apek ve thin chu chatuana nun na tui ani ti an sawi kha samari meichia khan mak ati em mai ni hetalali suan mi apek thin tui in tur a sawi hi kan tui in ang thin ni lawin chatuana nun na tui zawk ani ti a sawina ani a Isua hi tui nung lui ani bawk ani tichuan Isua tharau kan chan hian chu tui nung chu kan nei tina alo ni bawk ani zawna hi pali a oma zawna pakhat na Isua kha eng tui chun chua nge a thut ti ani a a chhan na chu Jacopa tui chun chua ti ani zawna pahnih na Isua khan tui khatu hne na nge dil ti ani a chhan na chu samari meichia ti ani zawna pathum na Isuan tui a sawi hi eng ti na nge ti ani a chhan na chu tharau lam nun na tui ti ani zawna pali na Isua tharau kan chan hian enge kan nei ti ani a chhan na chu nun na tui kan nei ti ani lali suwa sawi chatuan nun na tui kan chan theuh theina tur atana te Isua tharau kan chan theih na tur atana te tui nung lui tui nung kan nei theuh theih nan kan zirlai zirte lalpan kan zatan man saw no se